ole ama sa in ka channel lo thlir tu zong zong te in zawa in chi bai ule voin hi ni som pakwa July sang ni som ni paruk Sunday ania hunrei tak video ka siam to lo nuwa voin ni hian kal le turin wan kal turin ken siama video po runda ngal ka tum don ani abula tanga top thlengin min lo thlir sakula chuan min lo like sakula min lo subscribe sak bok don nia tham ka thleng che pa hei huan ka thleng ani deuh to me hei July tha lo ni ta kha chuan mau tuai te po kong kama lo am fer to hei mau tuai lian thatak khai chu ni lowa hi po a khor pon tama a mau tuai po tam ve le to ni ka thleng thata so kan thlam po kam mulo rei ta hle me tungkara ka voi ni kalna nia tho tan chon hu hang ka zukal zuaya bak chu dam lo na wangin kal hlei thei lowa kal vele ta chi ani ei kam vok te po chang kha te broiler hi kan nga to lawa hei pathum che kan nei to an thi a hetilai huna hian an ngei vak lo mani kan tia chuwang chuan in lama hian a in sai la broiler bi khi chu ti mai la kan ti dewa hi arwa tu chi point lek hon kan ti ho khan nia ina hian claim azong kan lokol boka kan la da thlakim lo ni chu an lo dam thakop mai ani hi an zona zang em ya ti chua palan hlom kan da thak ti ra voi khat pakhat kan ti chok pala mau muna ganin chiam ka pa nen kan zima in chu nia chu wang chua tir chi mi lo heng hoi chu an pian dei sawa hin ang deuh rawa ka mu ve dan chuan anu nge pa po hi kan thathiam hri lo ni anu vek turak ngai ruat me ni kan la khan 100% female an tia an he mi hi kan brown layer ho khan ya atui thei pasari an oma apa pakhat a khuang turin kan da chu chuan ladam kim ve a an tui ve a chang chuan an han lak ve zo zawa ni khata paruk te tlem bera hem panga hi chuan tui ve deuh zia ni hu an ni hi chu kan chhuah thina khung khom har salem lawa ti hian an tla a an chuaka tuna he tui an nem thote ya thote tui tem le tui lo nia a tui mek don nei mai thei hi lai lama kan en don nia oi ti hi ne tu lai chu khwa that lo wang hian chua lo chang kan nei zo kha chan chu an a vel tu a hi ti phui that lo chuan layer chua si chuan an lut thina layer ho an lo valuta an cho ten lo va chuk sak thina
chu ar lam kan din hmun ania tuna ri chuan tuna hian kan a pa chu chuak to a dang la chuak lo nu ho chuan la toma hei hi kan vok ania chaw hala pelo ni ni ar pa chuak chu tuna chuan vok chaw ka penga kel ka chuanga an chaw tu te ka sa sak nga kel ho mau na hindu em a kel ho hian theng angin ti lan zel kan tumang tuna chuan kel kan chuang kel chung changa hian video kan siam lo ka da soi tur hlek kan neya tle min ang kam le dewa chu nimina khan damdoi na khanom ve a damlo na wangin chuan oi salam tle min kan phang ve de box si nen tin min lo dil ve box si a kan kel pa pakhat chu kan tiral ta a chuan tuna hen so man lo man ki mem kan chiarang pakhat pahni pathum pali panga paruk pasari pariat pakwa som ki me in lo dam thamo ei an lian ve an no to nia an kel te ho hi an fel boka chuaru kan sa te ti mai lo chu fel takan ni chok sup mai tuna chuan hei tilai bal ha hi tu ko hun to khop mai pakhat phei chu so a eng chan to ni ole ti hian ama khopa tun lai chu mau na hindu a nei du em me a chu wang chuan mau hi tilai mun hi mau mun ani wangin kan sa saka ti khan an ei ve mai thina tlai lama I chuan pangbal na te le sang kan la khoma chuan kan pe ve le mai thina ni heng baka hian a tual to tilai hung chung me tual to an du zong ang kha an ma ni an du kha ein thlan thei ni zalen na kan pe a ku tilai adum khu a lang them a pa nia anal ro khop me ma che adum ani tlat me a chi thla tura handa turin a chi thla kan nei ber khan ni mina kan thal de ya tuna hian hemi abuang hi a sakhirong hi a pa ni boka hi pa ni em I pa em he po I pa ni hi a pa hi tlem lian do to hi pathum kan nei ni chu chuan lai avar hi nu nia em he to lo a an mu nam ve to si ti hian mau na hi an ei por se chuan hemi hung chunga hian an thei angin an tla bokonga chuan tlai lama chaw ti meng nim na kan sa kha kan pe vele don ni a loi nan Sunday ate nga tinge huani kal tin in lo om takin Sunday hi in mu ta kang khan rama ran kanin da wangin ran cho in pek lo ngot kha thei si lawa kan kal lo thei lo ni in thlung tak le zak tak chung si lo thei lo box si in kan kal ni khi kan thei her ot ho thla kan la ni khi
hi butterfruit avocado an ti thin khan ya rasiveng pi boral san ta ina a chiak min pen min pek kam phun khan ya hey mountain dap ten kan han tu ma kelin ang khel lo nan alien ve to khop mai am puiting ve thei se kan ti hle mai kambal la vui mi hung khata hian pathum tuna henam vui me ka ma se hei soile soi a hman kan soi tem ka thalawa tilai hi kel om na mun lampang khan ya tilampanga mi hi chu a hlui ti meng phun tharan ni lem lowa a thar lampang bu chu tluk hlom lowe ma sem vui tam khop mai a vui chu tam hei kelinan pe na ni hi mi chuan la khui an lo so to lai ke ni chuan tungkum chu chan a loi kan nei lo ni la khui na hi chu a kum danga po kan shala tam tham ni lo chu ke ma ni ei tur na hi chu kan in tum chop ve thin kha ni a tungkum chu mani ei khopo kan thar ve don lovina ang alang kelin an lo du ve bok sia ei kam bal hla kel hung chung mi tho kha a vui tir ani hi hei kan changkha khan ya kan lo ve nual to ni changkha hi hei ara te polo om le to kan lowa kan shala kan ei boka kan hian a tuiro em me a kan ro hian ke ma chuan ting changkha lian chi chu tui dan ber ning ka hria mu thiam hi har em me a ara hi lodon a keu lo chuan hei fokin thlang a hian mai an le mai an pon ni hluah lo mai le mai pol oma hei mai pol pakhat ra chu ka ngei mai mai po ha tila hian ra hello mem lo chedei te hin yang e bokin thlia hian kan han ti ve mai ni par na sam mai pol chu ha tilai hian kan ti boka hei an ra ve fer ma se lon la hun chia lo hloma tilai ho chu ni le a thanga khon an ti boka ar ek in kan choma heng ho chu thil dang kan pe ve lo vok cho ti vok ek ti ve tilai polo ra ve leke karle pole ve la chuan lo tham om ve le hlomang alian ho la min chiat ma ate ho ron lon len ve deuh to hi nga thiam nga ya in rual kai deuh hun hei kam bal hlabu englo lama mi a thar kung thar ania kan phun thar a bu thanang yang mai hei chu rit tham khopang ke input head lot tur phei chon kan rit kan chau ve khop don ni khi tilai khi tham khania tilai hian bai bing tlem om ve a kan en ve ani lak tu ro mem ti te lo om ve le lek thina bai bing hi kan kham khop hi chu kon thare kan ti ve thina chan chu kan ei du tlat lawa kan nei lo po hen kan kham khop hi chu kon thar ani
มาเซปูปุ๋ยแล้วมากันนาวเต้นนั้นไอ้ดูทีนะจะมีตานจังกันลักสักนิดฮีใบบิงชูสวยตากันคันกันหัวน่ะเห็นโลอินอากูงโลมาเซคำขบกันทาร์กันติดนะฉันชูดูมาเองกันไอ้ดูแล้ววะมาเซเฮก้าวเตโลมาลุตตะดอนนี่ฮีเคลมจงลากตัวลงเดเลยดาร์สอปันฮีเลชันเวลอริเลตาจอกันฟ้าขังหุ่นตะขาเห็นทิลฮิจูเอตัวตักสตานเห็นทับบีขึ้นมาใบบิงกับเวนูคานเกี่ยวเขาเกี่ยวแต่เขาวันเราช่วงเลยโอ้ที่ไรวันกระจุกมาอันลูดเต็มปอดถ้าเราเช่นอัดเช่นเขาจนลูดอัดเช่นเขาจนลูดแล้ววะโอ้หน่วยวันนั้นลูดก็ชัวให้อันก็ซาเชียนป้าเตอันก็ซาตูกลักสักนิดจวนจูจงจูนี่ก็ละติตุยโดนรำขัลจวนไม่อันเตเหียมใบละตุยบีก็ใบจบหิมะเซก็เปโลก็จวนใบซาฮิปายไม่ละใบซาเตอาลูกันเตนี่ฮิแต่ไอ้พอตั้งเออแกไล่ชุดที่หลังระวังอินอีดดอนไล่เวลที่กันปลดเดี๋ยวไม่ฝรั่งแล้วกินยังเหล่านั้นทางโอ้ก็เตียอัดสักทิ้งฮีกระถายละให้ฮีทางเห็นกระถายละแค่มินเตอร์สังเดินไหลละอัดสักทิ้งฮีวังยังเหล่าข้านี่อัดวีให้ที่ไล่เวลทิ้งฮีได้ที่โดนส่วนเตอร์จะวักทวิงกันไหลชาไล่จำเหตุอันจำเวลอันตีนั้นส่วนอันที่นั้นเริ่มสร้างเทงก็ที่ไม่ชูวังอินกันเอ็นซินไปกันปลดเดือดไม่นี่ไอ้บอกอินอะไรละวะอินอะไรละวะส่วนเกลเอกเอาแต่พอหลักเทียงที่เรื่องกุอินกันที่ชินันนี่เอาเลยด้านนี้เลชันเวริตัวไอ้ตัวนั้นจนริงทารักอมเมกะมีไฟที่จำไว้มีมอันเก็กตัวอย่างนี้จะให้เลียนโปเลียนนาวโปเวจันติเจ้าอะไรนี่มาเสียให้หามานี่ต่อการขับเยี่ยวฉันจูกันตูใจเอาไว้มีกันตูฮัดไลชิมบากาคันกันตูเขาฮักเกลินเกลโชคันนั้นเราเลยสุดกันหันตูทะเลคันนี้อันใจแต่เดี๋ยวเลยลากเวตูรัชวนหันง่ายแวงดไม่นี่งั้นฟังมาแต่ปอนี่เถอะมีฟาดที่จวนอันสละอันเนลุยต่อที่อาหารปาร์เวชนะอันลมเวไม่นี่หลายรถจูกันในหลายเดียวอันจำแต่ปอมีไอ้กันในหลายเดียวมาใช้กันในรีเวทุ่งเห็นหน้าผมปอเวชันนี่เท่มาเอ็งเราเดี๋ยวเขาจวนถ้าเดี๋ยวเขาจวนกันเองคงเวลจันนะตัวน่าจวนกันลักติดไล่กันนี่ค่ะ
กันลักติระมีตะขาให้ลายสักรองอนุเลียนและเฮ็ดลายอนุดูเกียรายลายเมฆและให้เจ้าฮีอเลียนปุยปเลียนปุยเจ้าฮีนำตอนนี้ฉันจูเทนจูอันโบราละเองมอนาบางอินฟิเซลนาบางอินอเทนจูกันชัลเวียเพียงส่วนเนี่ยอบักจงฮีอัทารเฮตกันในนัวรำเพียงเวทนี่ลายดาร์ลีเราดิโดนตาฮอตูริงก็อินบอดเสียนี่เห็นคาร์เฟลตัววกโจเตอาร์โจเกลโจเละทำเตปกันอินคาร์เฟล่ะจวนก็ฮอเช่าตัวโดนนี่วันนี้เห็นมันเนี่ยทิ้งไทมูซาร์ก็ลักค่ะไอ้กันวิดผลชินทามบุลในยะเตโซติไลโซทิ้งโลบุลซะสมิซะเละเฮ้ยเห็นตัวนี้เนี่ยส่วนโซติไลส่งกับวิดบุกะโซตัดส่วนกับวิดบุกะทิ้งไทมูฮีอันไหนฮีเกลตันชาเกลินไอดัวเกลโซตันชาที่ไหนจิวเฮ้ยอากาศเพลนอะไรอ่ะที่ไรคงเสียทั้งกับวิตาลันอันนกยังเหมือนนักกินอ่ะโจไทยตาเซ่นี่กูมาหันสมจวงกับวิตาปันนี้เจียนโจอ่ะอันโจที่แมงอันวันโซละกูมินฮีเงี้ยหมออันโดนนี่มูปะขัดชูสังตัวอลังเทละวังไออินหัวเทียมละวังอะไรที่จวนวินอาตานจวนกันหวนชูกันบายบายเทตาขอใจกันเรียลต่อดอนนี่ตุนไล่ชูฟูไล่นี่วังอินกันอินเก่งทัดเทโลมาตอร์มัวละกันอินดาจีนะเดี๋ยวมัวเข่งเก่งกันหงส่วนกลวงตะกัดเล่งตัวไรง่ายยัง